Vawiin hi Mim Kut thla, September ni 29 thawh tan ni kum 2025 a ni a, kan channel thlirtute duhsakna chibai kan buk cheu a. Vanduai thlak takin vawiin khan Marpara ah pa pakhat lui kal chu a dynamo ken current kalin a man a, a boral niin thu kan lo hria a. Kan thudawn hi a tawi khawp mai a, thu chiang engmah kan la hre lova tichuan Helaia awm Pu CK Thanga, BCM Missionary, tuna Marpara Missionary a awm mek kan han be pawp a, an intlawm ngaiin mipui hriat turin report min han pek sak dawn a, chungah lawmthu kan han sawi hmasa a ni. Pu Thang chibai le. Awle, chibai le. Kha Marpara ah mi pakhat lui kal dynamo current kalin amah a indep hlum tih zawng mai kha kan thu hriat a nia, thil thlen dan kim chang Engtika thil thleng nge, tunge a nia, engtiang takin nge vanduaina tawh tih te kha mipui hriat turin min hrilh thei em? Eh, awle awle, a ka hre tam lo khawp mai mahse hmuh chu ka zuk hmu a maw? Umm. Nizan inkhawm ban tawh hnu daih dar sawm velah khan a chhuak chauh an ti a, a nupui kha chuan maw? Umm. Chu chu a a hlal tuk chuang lo a, in bul lui mai kha a nia, khawchhung lui a nia. Umm. Chu chu khawchhung luiah khanin a nihna takah chuan khawchhung mi tak hi chu hei khap a nih vang khain eh chhun pachang phei chuan tumah an ti ngam lo hrim hrim ta sangha zawn te engkim hi khap vek a nih vangin zanah khan a ti ru ve deuh a ni dar sawm hnu lamah khan kha kha a nupui pawh khanin thian hruai rawh a ti pawn a ngai lo a ti tlat a a ti a. Chu chu a kal kha dar sawm pan a kan rin danin dar sawm pakhat vel a nih kan ring deuh a maw a chetsualna kha chu. E zan lai daih nih chu dar sawm pakhat vel a chetsual a. E kha kha a nupui khanin zawn ngeina pawh ka hre chuang lo a, a kalna chin ka hriat loh avang khan a ti. Zing lamah e khawchhung a nih mai avang khan naupang e veng chhak lam atanga veng thlang lam kal tur kha te kawr te rawn zawh thla kha an hmu ta a ni luiah khan maw? E nizanah pawh khan. Aw nizan dar sawm khat mi daih tawh a ni aw. Aw nizan thil thleng si kha maw? Aw. Tichuan, Pu Thang tu nge a nia, amah kha kha a nupui tih te kha a nia, nupui fanau nei lai te tihna a ni maw? Aw, amah hi kum 28 mi a nia maw? Umm. Fa hi pathum a nei a, no a te ber phei chu hnute hne lai a nia. E, a hming kha? Semol Kanti. Aw. A kan Kristian mawle. E, i Kristian sa nge? Aw, Kristian sa ni e. Aw, Semol kan ti kum 28 maw? Aw. A va khawngaih thlakin a va lainat awm ve aw chu chu. Umm, kha fa naupang te hnute hne lai nei lai te pawh kha ni bawk sia maw? Nia. Umm, tichuan engtiangin nge ruang zuk hmuh khan a lo awm leh in han buaipui an han buaipui zui dan a kha? Tikhanin an hmu a, naupang ho khan an khawchhung mai ni vang khanin. Umm, dar engzat vel nge kan sawi em kha an zuk hmuh kha? An hmuh chuan zing dar nga leh chanve vel niang. Umm. Kan kan in kan tawngtai inkhawm kan bang khan au nghal a maw? Umm. Tikhan tawngtai inkhawm bang chu dar ruk a ri deuh thuak a, kan kal kha chu tikhan tumah khawi ngam an ta lo a, report lo vang khan thana e police lamah Umm. Police lam report a nih avang tumah khan khawih ngam ta lo va, a awm ngai ngai khan thlalak a rawn dah ang khan. Umm. Tikhan Bunghmun Police an rawn kal a, dar 12 velah khan khami verification zawng zawng an tih fel tawh hnu khan a ruang chu an la chho ta chauh a ni. Umm. Tichuan, postmortem te a ngai em? Engtin nge vawiin lamah vui liam nghal mai a ni anga tiraw? Postmortem khaw chu ngai lo tur an ngai police ho khan maw? Umm. Amah che sual nia thian a nei lo bawk nen khan tin khaw chhung a nia amah khan accident a thi tih kha a chiang em mai a. Umm. Hemi ni e Pu Thang i thlalak min rawn thawn hi dah kan han tum chhin tho nga amaherawh chu YouTube lam hi a strict riau mai a, dah a rem loh takin a ruang lo awm dan tak leh khami a kha hei thlalak min rawn thawn ah hi chuan i a torch light ken te kha a la hmuam a. Aw. Chuan i len chhuah maw? Aw. A kenga ti chuan a daina maw taka hi lang lo a. A Aw ang nge? Aw a dynamo taka kha a va tluk khanin i vau kamah khan a lo awm hman daih ang chu dynamo kha a tlu a. Amah kha lungah khan a tawlh thluk avang khan an rin dan lungah a tawlh tluang a, dynamo kha chu hian a phelh nghal daih a. Vau kamah awm ta len suah leh a ipte vel kha chu a tlukpui ta a. Chuan a dynamo vel pawh chuan a in off chuang la nung reng tho a. Zing dar ruk rik dawn khan a nupui a va kal khan a off chauh ni awm tak a ni. A dynamo kha chu off sak an ti emaw nung reng an ti a. Chuan a torch light pawh kha a seh a seh hmuam reng kha a eng reng tho a. Chu pawh chuan off sak ni awm tak a ni a nupui khan maw. Amah chu a ruang tak te chu han khawisawn kha an thawn lo vang khan an khawisawn ta lo kha a nia. Kha kha current in a man phawt a, a tlu nge niang a tlukna lamah khan current in a man zui in rin dan. Kan rin dan chuan a tluk khan current khan a man a ni mai. A tluk tawh kha chuan a dynamo kha a indep anga amah kha tlu tawh tuiah khan a inchiah nghal bawk sia. A nih hi. Umm ni e, a van duai thlak hle mai khami a tlukna lamah khan eng emaw a taksa ah khan han hliam hnu hma te emaw a nih loh pawhin current hnu hma han chhuahna ang chi te a awm awm em? Aw awm e, a kut zung tang vel chu kang khami a current in a dehna lai vel kha a kut zung tang khami a len suah a kenna lai vel kha maw? Aw aw. Current khan a kang. Aw. A current man ngei tih kha chu a chiang viau e tiraw? Aw. Amah kha a tlukna lama han inhliam palh leh eng emaw kha chu a nei lem lo maw a? Aw, chutiang a lang vak lo aw taksa kha chuan. Umm. A lu vel chu tlem chuan a sawh pawng deuh a tih chauh kha an ta. Aw. A ni chu a aw, an lainat awm mang e kha ni e Kristian te an ni a, Marpara chu missionary te inawmna a ni hlawm a. Chutih lai karah chuan naupang te te mai fa nei chhungkaw chawmtu ber a ni tih kha a lang reng mai a, khami a fate pawh kha a naupang ber pawh hnute hne lai a nih chuan midang pawh kha kum engzat bawr vel nge i hre mai thei em? Aw hre thei mai e, a u ber hi kum nga mi a niang. A dawttu hi kum kum thlum chho vel nih ka ring a maw te ber hnute hne lai tak tak a nia. Umm. A ni chu an van lain a tawm em aw. Nia. Rilru a khawih hle mai. Tichuan Pu Thang kha a report laia kha chu a zo thawkhatin kan hria a. Marpara kha a lar a khaw hming te hi chu North leh South te kha a awm tiraw khawi lam zawk nge? Tuna a thihna lam hi chu South lampang a nia. Aw. Marpara South lampang hemi a Chakma lampang zawk maw ti mai ang. Aw Chakma. Aw Lunglei District. Aw. Marpara South Lunglei District an nia. Umm. Marpara kha a dinhmun tlangpuia kha i hriat ang ang min han hrilh thuak thei em? Aw thei e. Marpara hi mi a north lampang hi Mamit District a nia. Chuan Mamit District ah hi chuanin Mizo veng a awm a, First Mar an ti leh chu Chakma veng a la VC hran vek an ta. Chuan South lampang hi chu Lunglei District a ni ve thung a. Kan lian ve deuh hlek a South hi chu Bazar line te Second Mar te kan tia ting khanin veng hrang hrang hi kan awm ve leh a. Kuala Bazar te Dampui te tiang khan veng hrang hrang ka inthen a, chu chu VC pakhat chhunga awm tho chu kan nih chu. Aw, in engzat vel nge in nih? Ka rin danin tuna in sang kan kai thuakin ka ring aw, a chiah chu ka hre bik lo. A lian ve hle mai a. Aw, a chhe vel khua zawng zawng Mar South ah kan inhuam lut vek bawk sia. Dampui mai ni lo hetah Dampui te Salmur te Rathara Vunniat te Phainuam te kha ka Mar South vek a nia. Umm a ni tak chu pawh ni sela a han sawi zau ta mai mai ta ila a Kristian lo kha a tam zawk an la ni ang a tiraw? Ni e aw Kristian lo chuan tam zawk aw Kristian chu tlem te kan ni zathum zaliang vel chauh kan ni. E a ni tak chu kha a in rawngbawlna te pawh tluang taka in kal kan han duh a vanduaina te in han tawk a nia chu Kristian tlem te zinga mite an lo la ni leh nghal a maw? Nia. Pawi kan ti hle mai kha a kan ngen na ngai pawimawhin report fel fai tha tak mai min pe a kan lawm tak meuh meuh a report min pek ah khan han sawi hmaih emaw ni lo pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? A nei hran lo mar chu e dan leh dun hi kan ngai pawimawh lo ve deuh hlek a hrim hrim in tuna an kalna pawi dik tak chuanin khawtlang pawhin an phal loh an khapna hmun kha ania maw? Dynamo man hi phal an lo hrim hrim ta rukin zan laiah mi awm loh hlanin a ti ve kha ania. Chu chu a pawina em em chuan ta. Chuan a khawtlang pawh khanin chuti vakin ama chungah khan hmalak han tum ta lo a ni. Chu chu nia kohhranin tuar ta ringawt dawn tihna a nia. OIC lam pawh khanin hma an lakpui vak dawn loh hmel khawp mai. Tin, OIC member te thla an mual fee te kha lo pe lo a. Zel chu nia leh lah chuan a Kristian kan nih hian kan an harsa mai lovin hetiang lamah hian an ngai pawimawh lo an ngai pawimawh tawk lo thin a. In zirtir thar deuh hlek te pawh ngai ni chu tiraw. Nia. YCA lam Young Chakma Association lamin a kut an thlak loh chuan Kohhran khan a tlem hle mahni ula theihtawp in chhuah kha a ngai kha ni mai a maw? Aw nia, chun vawiinah pawh kan han committee khain member fee engmah pe si lova an ti hmiah mai a, a dik reng a. Amaherawh chu a hlan erawh chu min leih pui chuan kan ring tho a maw? A kuang te pawh chu min siam chak pui tho chuan kan ring a, a thingthei chuan thaw ta. Khalai kha Pu Thang, engtik a vui tur nge vawiinah vui nghal a ni lo em ni? Ni lo aw, an chhungte hmun hrang hrangah khutah an hla deuh deuh awm te khan awm vang khan a pa khanin a chhungte khanin min nghah sak theih lo ka duh hle mai a ruang zanin chu a tih avang khanin zanin chuan men ruang kan men dawn a ni lumen kan ngaih dawn ta a ni. Naktuk dar 12 velah kan vui ka ring a. Aw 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 a nih tak chu. A thihna kha a rei deuh hlek tawh sia chu kha lamah medical lam damdawi lama han sawng bawl na te pawh a awm tha awm si lo va. A awm tha lo. Tlem chuan a tlawm ngaih a van ngai duh dawn em aw. A rim te kha na viau in kan ring a maw? Rim chu a na lo thei lo zan khuat tui a awm tawh leh nghal nia nghal a. Aw. Amah chu a chak mah hrim hrim chuan ruang hian kil vak chuang lo a. A amah kha inchhuak an awm leh tawk maw nia anga rual suh loh chuan kawt velah khan sirpui an zar anga card kan deng an khel tlei var leh mai dawn khan nia. A leh chuan tih engah chuan tlawm an ngai riau a khawtlang hrim hrim pawh hi mithi lum in tih hi chuanin. E a ni chu. A Kristian dan anga khatia a han zaikhawm pui leh eng emaw pawh kha tih theih kha a ni lo anga tiraw? Aw ni lo ve, aw an mahni ami an kal char ang ve deuh hianin dawl hi an khel tluk tluk a, hmun hmun tam takah han dawl hi dawl an khel a maw? Zu an A zu hi an sem a, then chuan an sem lem lo a, ko a Kristian ṭiah chuan thingpui hang an sem tluk tluk a, thingpui an sem a, zu te chu le nia thei fak chuan an sem tho ang a. A nih tak chu a, Kohhran pawhin a Khatia a zawng zawng a heng laia kan han insawngbawl ang a, sawngbawl te pawh kha a rem chang tlat dawn lo mai a, chhungte tam zawk te pawh kha Kristian pawn lo ni lo mai thei tih te kha kan ngaihtuah deuh mai mai, kan sawi thui deuh a nih chu. Mizo anga zaikhawm, khuar ina zaikhawm tlut tlut ang kha chu a theih lohna hi tam zawk mah. Kan Kristian ah pawhin maw? Aw ni e, awmna hmuna zir zel a khami an culture mil deuh a thil kalpui te pawh kha a tul anga tiraw tichuan tunge vui ang vuina hun hmang ang. Aw kan bial pastor bial tu pastor kan nei a. E tunge. Chakma Jimmy bial a nun thar a. Aw ani ani tak chu ni e khang te kha a han hriat zau ve zel te kha a insawina atang khan chakma ho han in lumen dan te maw kan han hriat thar pha a lawmawm hle mai report fel fai tha tak min pe a kan lawm lutuk e aw. Awle awle.